Tuk chhuak nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atana leidam chhung ni aiin chatuan chu thlir zawk rawh tih hi kan zir ho leh dawn ang a. Hebrai bung 13 chang 14 hi lo ngaithla hmasa ila. Hetah hian khaw hmun nghet kan nei si lo va, khaw lo la awm tur chu kan zawng zawk a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Mihringte hi hun bi nei khawvel atangin hun bi nei lo chatuan kawl engah kan lut dawn tih hi kan inhriat a pawimawh a. Bible-in engkim tan hun ruat a awm a ti a. Khawvel eng hmu tura kan lo pian ve miau avangin pian ni a awm angin thih ni kan paltlang ngei ngei a ngai a. Mathei lova kan hma bak thihna chuan daih rei zawng nei lei taksa in hun bi a chhiar chu chhiar zovin ral ve tawh lo tur thlarau chawlhna chatuan kawl eng a rap lut dawn a ni. Pathianin he khawvelah a khawvel siamah min chen tir a, kan tan hun bi te ruat thin. Chu chu khawvel atan a ni a. He khawvel kan chhuahsan hnuah chuan chatuan hmun kan thleng tawh dawn a ni. Hebrai ziaktu chuan hetah hian khaw hmun nghet kan nei si lo va, khaw lo la awm tur chu kan zawng zawk a ni, a ti a. He khawvelah hian cham hlen tur chu ni sela an chhuahna ramah khan haw lehna remchang an nei a ni tih te pawh a sawi a. Amaherawh chu an chhuahna ramah kir leh mah sela an thi dawn tho tho va. Chuvang chuan khaw hmun nghet khawvelah an nei lo tih an inchhian avangin khaw lo la awm tur an zawng zawk a. Chu chu vana mi a ni tiin Hebrai bung 11 chang 16 ah min hrilh a ni. Pathian thu chuan he khawvel hi hun rei lo te atana kan chenna tur hmun, kan cham khawthawnna ram, temporary dwelling place, ang chauh a ni tiin min hrilh a. Rinna fak hlawh te hian khawvel aia rei tawp ni awm lo chatuan hmunah thlen an tum avangin, Khaw lo la awm tur vana mi an zawng a ni tih hi vawiinah hian kan hriat nawn leh a pawimawhin ka hria a, chu chu keini pawhin kan zawn ve a pawimawh ang. Khawvel mite chuan leiah sulrul leh tui ekin a ei chhiat theihna ah, lir nghing leh thli in a tih chhiat theihna ah, lei min leh tui lian ina a sawp chhiat theihna ah a dik leh dik lo thlu hauh lovin sum leh pai an zawng a, an hai a. A bawm an zen ngar ngar a, duhtawk an sawi ngai lo. Thenkhatin nawmchenna lam kawng an zawh a, an insum lo va. Nimahsela a tawpah beidawnna leh thlaphanna te, rilru hahna leh inchhirna ten a tawpah chuan a ti mang ang leh tho tho thin a, a sawp chu na tak a ni thin a ni. Chuvangin Hebrai ziaktu ang hian, Khaw hmun nghet kan neih loh na khawvel atang hian chatuan atana khaw hmun nghet lo awm tur chu kan thlir a ngai thin a ni. Chu chu kan beisei tak zet chuan a panna kawng cross kawng pawh hi harsa mahsela kan zawh hram hram thei ang. Mosia chuan reilote sual nawmna hlimpui ai chuan chatuan a thlirin Lalpa mite nena tih duhdah tur a thlang zawk a ni. Chu chu vawiinah hian keini pawhin kan la thlan fan fan hi a la pawimawh zel ang. Chatuan Reizia Hendrik Willem van Loon khan heti hian a sawi a, Hmar tawp Svitjod hmunah lungpui lian deuh mai, a san lam mel za zet a sang, a chhip zawl pawh mel 10 zet a awm a. Chu lungpuiah chuan kum sangkhat dan zelah sava pakhat hian a hmui a va tat zeuh zeuh a. Chu lungpui chu a tah ral vek hnuah pawh chatuan chu a la intan dawn chauh a. Chatuan nena khaikhin chuan chu chu ni khat ang lek a ni dawn cheuh a ni tiin a sawi a. Hei hian chatuan rei tur zia hi a tarlang chiang hle mai. Chuvang chuan Leonard Ravenhill khan heti hian Pathian hnenah a sawi a, Lalpa, chatuan ngaihtuah thleng turin min pui ang che tiin a tawngtai a ni. Henry David Thoreau pawhin heti hian a sawi a, Tun hun khawvela i chen lai hian engtui phone pawhin rawn nuai che mah sela, chatuan hi theihnghilh ngai suh a ti a ni. He khawvelah hian chatuan theihnghilh a, khawvel dam chhunga nuam chauh ngaihtuah a awl fo thin. Amaherawh chu lei dam chhung ni aiin chatuan chu kan thlir zawk a ngai thin a ni. Israel fate khan ramtiam an panna kawngah khan kawng lakah chawlhbuk an sa a, puan in an kaih thin. An chen hlenna tur hmun a la nih lo vangin an rilru pawh a nghet lo va, an taksa chu an chawlhbuk sakah chuan awm thin mah sela, an thinlung tak tak erawh chuan ramtiam Kanaan a thlir vawng vawng thin a. Thlen hlan an nghak lel thin a ni. He lei hi chatuan atana kan inbuatsaihna hmun, rehearsal kan neihna hmun ang chauh a ni a, kan cham hlenna hmun tur a ni lo. Inchhawng sang sain in ropui sa thin mah ila, chungte chu kan tel lova kan chhungten an la luah tur hmun chauh a nih avangin a nihna takah chuan kan taksa hian lei fit nga fit ruk hnuai chiah a luah dawn a, kan thlarau erawh chuan A chatuan hmun a pan dawn a ni. Chuvangin leidam chhung ni aiin chatuan chu thlir zawk rawh le. Khawvel atana siam i ni lo va, chatuan atana siam i ni a. Tichuan he khawvel hi chatuan atana i inbuatsaihna neih chhun a nih avangin khawvel atan ni lovin chatuan atan inbuatsaih la. Khawvel atan pawh i inbuatsaih nghal tihna a ni ang. Chatuan chu thlir zel ang che. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang. Lalpa, i khawvelah mit mengin min siam a, hriatna beng neiin min siam a, ngaihtuah theihna min pe a. Kan mit hmuh leh kan beng hriat te leh kan suangtuahna bawlhhlawh tak tak te hian Lalpa, he khawvelah hian i mite min ti bawrh bang thin a, sualah min hnuk lut thin a ni. He khawvelah hian Lalpa chatuan hrechang lek lovin damchhung rei lo te nawm chen chakna in i mite min ti buai thin. Khawngaih takin vawiinah hian lei damchhung chauh ni lova chatuan chu thlir zawk thei turin nangin min tanpui la. Lalpa, vawiinah hian nangin he thuchah hmang hian kan nunah thu sawi ang che. Leonard Ravenhill-in i hnena tawngtaina a lo thlen tawh ang khan, Lalpa chatuan ngaihtuah thleng turin kan zah hian min pui ang che. I khawngaihna Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.